marching hoka manyo puna khan kut ben in ni lo lom pho tangu mi puin kan zawai ni lo ding angu kut ben ang lo mo me जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे गाहे तव जय गाथा जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे zo a hela ma hian pare thawin salute an hon pe nga lang Vainia India Ramin Zalena Amu Champa Lom Tura Ronkal Zong Zong Tele India Khuallian Tui Kani Puite Amasain Independent Day Du Sakna Tibai Kabu Acheu He Nilo Mom Tak Mai Le Rau Pui Tak Mai Hi Kan Mu Thei Nan Hian An Suai Tu Masa Tele Mi Pui Tam Takin Nasa Takin Zalena An Lo Suala An Zalen Sualna Nunna Tam Tak Nunna Lu Tam Tak An Lo Chanin An Lo Hlan Toa Chumi Pia Lama Chuan Har Satna Tam Tak Zela Te Tangin Ti Seong Na Tam Tak An Lo Tuar Bok Ani Heng Kan Marta Tele Kan Zalen Na Sual Tu Te Hi Voinia Hian Kan Sharenga An Zavain Voinia Hian Zana Chibai Kan Bu Bok Ani Hey India Ram Hi Kan Sia Tangin Ram Rau Pui Takania British Sina Minanokha Independent An Han Sual Tak Chu Historian Tena Revolt of 1857 Hi First War of Independence Tin An Lo Poma Chuta Tranga Thiar Chuan Sang Khazakua Somli Pasaria Zalena Kan Huchok Ani He An Independent An Sual Na Hianin Kum Som Kua Te Ngok Mai Hi Alorala Hemi Chung Hianin Nasatakin Suai Tu Sang Kai Suai Na In Zalena An Lo Sual Ani Atir Lama Chuanin Hei Kan Sunakanga School Now Pang Tapoin Kaldan Phung Chini An Lo Neya Pakhat Na Chuanin Ami Puite Nena Insurem Zong In Moderate Ho In An Kai Suai Ani Chumilai Chuanin British Sarkara An Mani Goodwill An Mani Khomai Na Dila Engenge Mo India Ram Kana Hamsak Na An Lo Norve China Chu Du Khoblovin Extremist Kan Ti Ho Hi An Ron Piang Le An Ni Chuanin Thu Le Ha Ringon Loin Atakin An Lo An Kalpui Chan Le Chu Tiang Chuanin India British Ho Thil Reng Boycott Te India Ram Siam Chuat Chok Bung Rua Te Thong No Te Rin Tu Ti Tein
an local pui ani chu minua chuanin Mahatma Gandhi kai suai na nuaya non violence in nasatakin anan nor le a kan soi thui lo nga khanin kum sang zakwa somni pasaria khan zalen na kumpinu sarkar tang khan British sarkar tang khan zalen na fam kim kan lo nei ta ani chu voinia 15 August 1947 a zalen na kan lo do kan lo hu ani chumi chu kal zelin hei voinia chuan zalen fam kim kan lo ni ta a tu man huaya om lo mania ro in rail kan lo ni ta a voinia polan chian na ber mai chu kan ayo tur kan chunga ro rel tu tur mi puiten kan thanga nga dana te kan thanga national level ni se state level ni se chu tiang buk chuan local level a po mi puite kuta thuni na kan nei ta ani amaro chu ngai to na pakta lo om chu political independent kan ni rual hian voinia kan ngai to tura thra ka ti em chu rethei na tang hian kan zale nem mol na tang te hian voinia kan zale nem education lama le ka thiam lo na lama te atang te hian voinia kan zale nem bol lo thiang lim lo na fai lo na tang te hian kan zale nem voinia ti hi kan ngai to non angain ka sia a hei voinia hian kor tha lama officialin kan han mang zowa helaya post kan suai tu kan ho tu te official lam te an pu te nen hun kan hanga chu da chuan police lama kan sub divisional head ho tu